Rambuai lai chanchina lungchhiat thlak lam kan ngaithla tawh a, tlema a hlimawm lam hi inzep tel ve thung teh ang. Tuna kan ngaihthlak tur hi khua emaw hnam bik emaw hmuhsitna leh nuihzatna thu a ni lo va, Zoram buai lai chanchin kha a hlimawm lam a awm lo lu lai em mai a, a hlimawm zawnga thlir tumna a ni. Chutih rualin khatih hun laia nationalism buaipuitu zinga tam tak te pawh kha an thil buaipuiah khan an chiang vek bik lo hle tih a hriat theih mahna. Mahni lo mah kan dinhmun a that tawh nak laia tuna taka Zoram Independence lo ngen ve te chu zawh loh nghawng kawl a hrawk rek zawnga bah ang mai pawh a ni lo, pialtlepa li luh tum ang a ni, tia Pu E Thanglura te ho an huk dum dum hnu. March ni hnih sangkhazakua 66 atanga rambuaia puan kan nih tak pawh khan Ngaizawl khua hian Zoramin zalenna a sual tih an lo hre ve lo ni ngei tur a ni. Pu Si Lalpara thuziah, Buailai boruak, Rambuailai leh kei tih lehkhabu, Mizoram upa pawl chhuah atang hian Rambuailaia Ngaizawl khaw chanchin i lo ngaithla teh ang u. Zan khat chu zanriah ei khamah a thim hle tawh tihah khan Champhai kih fang tlang sipai kem kha a alh ta hluah hluah mai a, sipai ho tih kan palh mai a nih an ring a. Khawzawl sipai kemah lah chuan silai a ri reng mai bawk si a, chan an kap a nih te an la ring ta mai mai a. An khaw cheh vela an han vah chhuah nak lai chuan an khaw thenawm te lah chu Ramhnuai mi chaw pein an lo phili buai hle tawh mai si a, anni buai thu hla engmah lo hre ve lem lo chuan thil awmzia an han zawt chiang ve ta a. Mizoramin Independence a sual a ni tih an han hriat chuan an han ring lo lai leng khawp a, inhnehawm der mai si lova do duh suh u te an lo tihsan mai mai a ni. March ni 15 a lo thlen meuh chuan le, Ngaizawl khua chu lo hal tur chungchangah an buai hle a, an chhehvel khua te ramri veng turin an hrilh a, an khaw thenawm te lah chuan lo hal a sawi theih loh, kan ramin independence kan sual a nih hi, engmah rawn sawi tawh suh u an lo tihsan mai si a. Ngaizawl vcp Pu Ngul Henthanga chuan eng dance pawh sual ang hmiang, chaw ei lovin kan awm thei dawn em ni? Keini chuan independence aiin hlo thlawh theih loh kan hlau zawk. Ramri chinah mei lam sat chhuak vek ila, i hal mai ang u, a tih leh an khaw mipui chuan an ngam chiah si lo. A tawp a tawpah chuan nasa taka an inhnial hnuah hal chu an ti thlu ta nghe nghe a ni. Ngaizawl khuaah hian India sipai an kal ve fo thin a, mahse sipaiin mipui an hmuh danah politician hmel an awm lo nge ni? Mizo theuh mah ni se, tawng hrang paihte an hman vang pawh a ni ang. Tin, an van neih ve hrim hrim vang te pawh a ni thei bawk ang chu. Ngaizawl khua an han thlen chuan rinaiin an tha viau zel mai a, an khaw roreltute tan pawh a hahdam thlak em em thin a ni. Tum khat chu ramhnuai lam mi an hotu pakhat a hote hruaiin Ngaizawl a han thleng a, khua a karfiu a, mipui a khawm a, thu a sawi ta a. Mnf pawl chauh Mizoramah an awm thei a, party dang reng reng an awm phal a ni lo. Mnf hi inzawm tur a ni. Inzawm duh loh chuan in duhna lam lamah kan dah ang che u tiin mipui chuan duh ta lo ila engtin nge min ti ang, khawiah nge min dah ang an ti a. Mnf hruaitupa chuan a harsa hleinem, fit ruka thuk leh fit thuma zauah a ni mai alawm, tunah a duh leh duh lo vote kan la ang, mnf zawm duh zawngin in ban ding lam phar rawh u le a ti ta mai si a le. An duh vang pawh ni lovin an hlauh vang zawkin mipui chuan an ban ding lam chu an phar suau mai a ni tiin an khaw zirtirtu Pu Thewa chuan a sawi a ni. A sawi zel danin a khaw pum mai chuan mnf supporter a nih loh theih ta si lova, mnf lam tang an ni zo ta vek mai a ni. Tichuan mnf lamin puak phurah an chhawr ta zel a, tin India sipai lam pawhin an chhawr bawk si a, a lehlam lehlam chu an hnial ngam bawk si lo, lal pahnih rawngbawlin an buai tawn ta chen mai a ni. Vawikhat chu Khawzawl Camp OC chuan Ngaizawl VCP hnenah tuibur a dil mauh mai a, An VCP chuan, Ka han zawng ange, a ti a. A kal ta a. A va hmu lem hlei lo va, a hmuh loh thu pawh chu a hrilh lem lo va. An ngawi liam ta mai a. An lo kal leh tum chuan OC chuan, Ka tuibur zawn tir che kha i hmu ta em? tiin a zawt a. VCP chuan eng danga chhang ta lem lo chuan, A ni tak ka pu, ka han zawng ngial thin a, tuibur chuang a lo awm reng reng hleinem maw le? a ti theuh mai a. An OC pawh chuan tih ngaihna a hre vak bik lo a ni awm e, a ngawihsan ve mai mai ta a ni. Vawi khat leh pawh Aizawl atangin helicopter in paratrooper sipai an rawn thlak a, chung sipai ho chuan Ngaizawl chu an awm chilh ta a. VCP hnenah chuan, Zan dar nga atanga zing dar ruk thleng curfew a ni ang tiin ka pu tlangau tir rawh an ti a. An VCP chuan, E ka pu keini chu curfew ve theih kan ni lo. Zan lam hi kan inkawm khawmna hun neih chhun a ni a, zu te kan inho duh thin a, curfew a theih ve loh. Ramhnuai mi in hlau a nih chuan keiman kawt chhuah tinah tlangval ho ka duty tir mai ang. Hlau reng reng suh. Hetah nangni ho in awm bawk si chuan ramhnuai mi chu an lo kal lo reng reng ang a ti ve tlat mai a. Sipai ho pawh chuan an curfew ta lem lo a ni awm e. Vawi khat chu pem hruai tur an awm a, a thei apiang kal tur a ni tiin tlangau a lo au a, an kal ta hlawm a. Chumi ni chuan Assam Rifle ho Ngaizawlah an lo lut teuh mai a. Tlaia pem hruai ho an lo thlen chuan sipai ho chuan VC permit an nei leh nei loh an lo zawt zel a. Tuman an nei si lo. An hotupa chuan a dah hran tir zel a, a khungkhawm ta teuh mai a. An VCP hnenah chuan khua atanga kal chhuak tur reng reng VC permit an keng zel tur a ni tih order pawh i hmu si a, engatinge permit i pek loh tiin an zawt a. Pu Ngulhena chuan, A thei apiang kal tur ka ti mai si a, a kal zat tur pawh hre hek lo le. Chu bakah a hlawmin lehkha pakhatah ka siam sak mai a ni. A malmala ka pek chuan ka lehkha puan pawhin a daih dawn lo a ni, tiin a chhang a. Sipai hotupa pawh chuan, A nih tak chu tiin a mi man te chu a chhuah leh ta vek mai a ni. Vawikhat leh pawh Ngaizuala mnf mi pariat an lut a, an zinga pahnih chuan silai an pu a. A dang zawng chuan tiang lian tawk tak an hawl bawk a. VCP hnenah chuan chaw an dil ta a, chi an dil a, bel an dil leh a, vaihlo zial nen an kal ta a. Chu thu chu Khawzawl Camp OC Second Lieutenant Mukherjee-a chuan a lo hria a. Ngaizuala han kalin investigation a han la a, mnf ho lo kal thu sipai camp-a a report loh chhan chu pawina hmangin an VC te chu a chhuah chhal ta a. VC te chuan, Mi pariat lek chu India sorkar pui meuh chuan a er lawng chu kan ti mai a, tin chu bakah kan rawn report dawn tih an hriat chuan min vaw nek ang a, an tlan bo leh daih si anga nangnin in rawn man hman dawn chuang si lo a, tiin a chhang a. KMOC tih ngaihna hre lo chuan a nih leh tun hnuah chuan an kal liam hnuah in rawn report mai dawn nia a ti ngawt mai a ni. Kum 1968 kum bul lam Ngaizawl khaw chheh vela khua te an khawm deuh vek tawh hnuah a hnuhnung berah Ngaizawl khua chu Khawzawlah khawm a ni ve ta a ni. Mahse Khawzawl thleng chu in 20 emaw bak an ni lo ang. A hmaa in zanu fa khua ni thin kha in 70 zet chu Tiau ral an kai a. Mahse Burma sorkarin Tiau kamah a rawn hnawh thlak leh avangin hnah lanah te awm hmun an khuar hlen ta a. In 60 dawn lai erawh chu Burma lamah bawk an chho leh ta a ni. Kum 1972 a Mizoram UT a nih khan in 10 emaw lek chuan an khaw hluiah hian an han inbuak leh ta a ni. Vawikhat pawh ramhnuai lam Parliament Speaker Pu Van Hela leh a hote Ngaizawl khuaah hian zan khat an riak a. Chu chu misualin Khawzawl vai sipaite hnenah an lo zuk report a. Pu Van Hela te kal liam leh tawh hnuah Jamadar hovin vai sipai chu an han kal a. Ngaizawl VCP hnenah chuan, Engatinge i khuaah Speaker a riak a, i rawn report vat loh, nangmah man i duh em ni? Ramhnuai lam sipai an lo kal chuan report vat tur kan ti si a. Jamadar chuan a han ti a, Ngaizawl VCP chuan a en ang he haw a, E ka pu sipai an inti leng leng lo, sipikal an inti tlat alawm a ti ve mauh mai a, tih ngaihna an hre lo hle awm asin. Rambuai lai khan mnf ho khan thil mak deuh deuh ramhnuaiah khan an lo tawng nual mai a, lasi lo zawl tawk te, ramhuaiin a tihbuai te, phung lo hmu te leh a dang dang te pawh sawi tur mak deuh deuh a awm nual mai a. Ka la hriat reng chu kan u pakhat hi mnf ah khan a tang ve a, an chanchin leh an thil tawn hi min hrilh ve fo mai a. Parinawm tak dawt sawi mai mai lo chi leh Pathian ṭih mi tak a nih avangin a thil sawi pawh hi a dik ngei turah ka ngai a. Min hrilh dan chuan vawi khat chu patrolling in an kal dawn a, an kal hma chuan tawngtaina te neiin an kalna turah Pathian venhimna te an dil a. Tichuan mi sawm bawr vel chu silai nen an chhuak ta a. Khawkar kawng pakhata an kal lai chuan Kawngkawiah hian India sipai ho thawm an hre ta thut mai a, han tlanchhiatna mai tur awm tawh si lova, kawng chhak lamah lah kham ko a ni a, a lawn mai theih si lova, thlang lam lah kham sang lutuk a ni a, han zuan thlakna chi a ni bawk si lova. Hnung lamah han tlan chhe leh ngawt dawn se, an rawn nang ching thovin an ring bawk si a. Tichuan an tih ngaihna hre lo chu rilru tawngtaina nen ko pangah chuan an bet ta thap mai a. India sipai ho chu battalion khat lai mai chu an rawn kal ta a, an ni chu bihrukna tur awm chuang hek lo le, ko pangah chuan an lo bet far mai a. Mak lutuk mai chu sipai ho chuan an kal pel zung zung mai a, anmahni chu an hmu lo reng reng nia mawle. Kan u chuan a sawi dan chuan thi loa kan chhuah hi tumahin kan ring lo a ni a ti hial a ni.